Fahrah nun kawng, ziaktu Zama Ralte, Bunglina. Sangtei chuan thutak em em a en chung hian, A nih leh Uma Than, ka tlin lohna zawng zawng te i hria a, min ngaidam a, ka hmangaihna che i pawm a nih ve ngai chuan kei hmeichhe chak lo awm nem zawk pawhin ka rinawm theih chhung chu ka tan chauh rinawm ve tlat ang che aw. Mipa zawk i ni a, ka nun zawng zawng innghahna i ni a, ka hlim vena awm chhun chu i mi hmangaihna chauh hi a ni tih pawh i hriat avang hian Min phatsan lul tawh suh aw, tiin a han ngen nawn leh a. Mathana chuan, Ka phatsan mawlh lovang che, eng pawh kan chungah lo thleng se, ka thinlung hian a mutthluk san hauh lovang che, ka thu ro nun nem te, tiin nuih sak pah chuan Sangtei chalsam chu a chul a, a biang chu a zut heuh heuh a, chutah a pawm a, a fawp leh ta vawng vawng a. A tawpna atan, Sangte, ka hmangaih che a, kan inthen hauh lovang, a han ti zawi sap a. Sangtei chuan mang ang mitmeng leh mak tihna a Mathana en pah chuan, A tawpna atan a? tiin a han zawt a. Chu veleh Mathana chuan, Sangte, min ngaidam rawh. Zan in atan ka tihna angah min ngaihsak dawn nia. Thil hi i la kawi hma dawn hle mai, tih pah chuan zamang lo hian a han nui deuh hak a. Mahse rei lo te hnuah chuan thutak fe hian, A nih Sangte, kan inkar hmangaihna hi kan dam chhungah rinawmpui tur a ni tih nemngheh nan ka kuah ang che aw, tih pah chuan a kuah leh ta vang vang a. Sangtei chu a chhing siar siar a, nghet zetin Mathana chuan a kuah a. Reilote hnuah an han inthlah a, an innuih dun sak a. Chutia an inkuah lai chuan kum chhak lamah Pu Ngura te nupa inkhawm bang rawn haw lam pen thawm ri tak tak an hriat takah chuan thut pangaiin an thu dun a. Titi phung leng sawiin an titi ta zawk a. Pu Ngura te nupa rawn lut chuan Sangtei leh Mathana chauh an han hmuh chuan Sangtei te chu an zak mai ang tih an hlau avangin an han be hmasa a. Pu Ngura chuan, E kha, Mathan i lo leng a ni maw? Tunlai i va rawn leng kha deuh ve. Engei pa te an an a, an tha maw? a han ti luam a. Mathan an Pu Ngura a chhan lai mek chuan Pu Ngura erawh chuan, Sangte khawngei nu hi a mu tawh law? A dam chang mang lo vem ni a, a va mu hma ve, a han ti a. Sangtei chuan, Nia a mu hma khawp mai, a pum a nuam mang lo deuh a, a mu ta nih kha, a lo ti ve a. A ni maw? Damdawi te ei lawm ni? I lo pe na nge? Lo pek tur alawm, tih pah chuan thut hmun a han rem a. Pu Ngura nupui Pi Hmingi chuan pindana luh phei pah chuan, Sangte, vawiin lamah in result a chhuak a ni maw? Enge in an? In hria em? Mathan nang engei a na? Nang chu i pass tha awm mang e. Nichin kan inkhawm ban khan mi pakhatin Rosanglina pa khan tun tlai khan Aizawl atangin matric result a rawn hawn a, Sangte i enge a na a pass em tiin min zawt a, ka lo hre hauh lo mai a. Ka hre lo, an la hre ve lo aniang tiin ka lo chhang ringawt mai a. In la hriat loh chuan va en ve ta che u. A hla vak lo bawk a, in lo pass hlauh te nih chuan ropui takin kan lawm dawn nia a ti a. Sangtei leh Mathana chu an in en a, Sangtei chuan, Kei chu ka fail ang, ka ti tha lo em mai, en pawh ka phur lo ve, ka lo kal lo mai ang u Mathan, nang chu i pass hrim hrim ang va en rawh, a han ti a. Mathana chuan, Ni lo ve, nang pawh i pass em em ang, kan pahnihin kan va en dawn nia, Pu Ngura ten an phal chuan i en ve ngei tur a ni, a ti a. Pu Ngura chuan, Eng emaw Sangte, mahni thawh chhuah rah te chu i zahpui viau le. I zir ve ngat ngat bawk a, vanneih thil thu ah pawh i pass ve khiah mai thei sin. Va en reuh u khai, in rawn haw leh vat ang a, in chanchin te pawh in rawn sawi ve leh dawn nia, a lo ti a. Sangtei chuan hreh ruh ang reng viau si. Mahse a pate sawi ang taka. Mahni thawhrah pawh seng ngam lo khawp mai nih chu a inthlahrung deuh a, a zahthlak lek lek avangin Nih leh Uma Than min lo nghak la, kawrlum kan ha phawt ang a, ka va enpui zawk dawn che nia, a la ti ta hram a. Sangtein kawrlum te a hak zawh hnu chuan an result en tur chuan Mathana nen chuan an chhuak thun ta a. Kalkawnga an kal lai te chuan Mathana chuan a rilru te te in, Sangtei chu lo pass ve hlauh mai se la aw, a va han tha dawn teh reng em? Kei chu first division ka tlin hram ka beisei a, tling hlauh mai ila ka va ti teh lul em? a ti rilru nauh nauh a. Sangtei lah a rilru hah em em mai a, a duh tak mai nen an kal dun leh nghal a, lo pass lo palh pawh ni se a zahthlak tur zia hlir mai a ngaihtuah a, Mathana chu a pass ngei awm si a. Ka fel palh hlauh chuan a pawi dawn em ai tiin a rilruin a tawngtai mawlh mawlh mai a. Chutiang a rilru hah leh mang ang ru taka an kal dun lai chuan Mathana thianpa Rinsanga kha an lam panin hmanhmawh zet hian a rawn kal a. Mathana leh Sangte-i bula a rawn thlen chuan Mathana'n, RS, engei an? I pass hre bawk ang chu maw? a lo ti vat a. Mahse Rinsanga chuan engtin mah a la chhang lo va. Ngawi reng hian nui sun sun chungin a kut a rawn dawh a. Mathana chu a han chibai a. Chumi zawhah Sangtei chu a han chibai ve leh a. Chumi zawhah a han thaw ham ham a, muang raih hian, Lawmpuina chibai ka buk che u nih kha. Mipa nge nge chu hmeichhia chuan i la tluk lo deuh hret chu nih kha. Mahse nang pawh i duai lo ve Sangte, a han ti chat chat a. Mathana chuan, Enge kan an a, kan result te i rawn en nghal em ni? Nang i pass em? a han ti nawn leh a. Rinsanga chuan, Pass ve tawk tawk, pass tih tlak pawh ni lo, mahse ka lawm ve viau tho ve. Nangni chu in ti tha dun khawp mai. Nang chu first division ah i tling a, maths ah letter i hmu leh nghal. Kan lawm tur ringawt mai a ni. Thil eng emaw i chawi bawk ang, lo inring rawh aw. Sangtei pawh second ah a pass bawk a, thil inchawi ve ve tur a ni ringawt mai, a han ti ham ham a. Sangtei chuan, U Rinsang, second ah ka pass maw? Ka awih lo, i fiamthu niang, a lo ti a. Rinsanga chuan, Ka sawi chu awih ula ni mai, in awih lo leh va en ula in hre mai ang. Naktuk zanah kan lawm tur a ni. Thil in chawi tur a ni ringawt mai, lo in ring ve ve rawh u, a han ti nawn leh a. Mathana chuan, A nih leh, RS, kan va en ve chhin reng reng ange. Nang pawh i pass chuan a lawmawm a nih chu. College kal theih kha a pawimawh ber a, a ropui reng reng e. Kan lo pass ve tak tak te anih chuan kan lawm ho dawn nia, a han ti a. Result en tur chuan phur deuh sar hian an kal dun ta a. Sangtei pawh a hma ai chuan a phur ru hle a. Mahse, second em chu a inrin loh lutuk avangin Rinsanga khan a en sual emaw, a fiamthu emaw a ni ang tih chu a hlau hle mai a. Rosangliana te in a va thlen chuan school naupang te leh nu leh pa thenkhat an fate result en ve bawk an lo awm khup mai a. Mathana chuan a hma a hruai a. Sangtei leh midangte chuan an zui lut hlawm a. Result buh an han en meuh chuan RS a sawi ang tak tak khan Sangtei pawh second ah a lo tling pha ve chiah chiah hi a lo ni a. A lawm khawp mai a, a rilruin lawmthusawi tawngtaina a hmang nghal a. Mathana pawh chu first division ah pass in Mathematics ah chuan letter a lo hmu ve ngei mai bawk a. Sangtei chuan a thian thenkhat te a han ensak ve a. Mahchhani pawh third ah a lo pass ve bawk a, a lawm kher mai. An thian dunin college an kal thei dawn ta nia a hriat avangin a lawm tak zet a ni. Chutia result te an en zawh hnu rei vak lovah chuan Mathana chuan zawi te hian, Sangte, kan haw tawh mai dawn em ni ang? I nu te pawh khan an hre chak tawh awm si a, lo haw har suh u an tih kha, kan haw har lutuk zawngin an ngaih a tha lo palh ange, a han ti a. Sangtei chuan, Ni e, haw tawh mai ang, tih pah chuan an chhuak dun leh ta a. An lawm dun ngang a ni ang, thil dang reng reng an ngaihtuah chang tawh lo va. Tawng nachang pawh hre lovin thui fe an kal dun a. A tawpah chuan Mathana chuan, Sangte, hei Pathian zarah kan zirna ah kan hlawhtling ve ve a, kan lawm dun em em in ka ring a. Hetianga hlawhtlinna min khum tirtu. Kan Pathian hnenah hian lawmthu sawi nachang kan hre lovang tih ka hlau tak zet a ni. Tunah ngei hian remi tih chuan lawmthu sawi tawngtaina hman ka duh a ni, a han ti a. Sangtei chuan, A ni khawp mai. Kei phei chu ka phu loh hlawhtlinna tak meuh meuh a ni a. Ka result ka hmuh ve leh khan ka rilruin ka lo tawngtai tawh asin. Mahse tawngtaina hun chu nei dun leh ngei ang. Khawiah hian nge ni ang? a han ti a. Mathana chuan, A rei dawn vak lo bawk a, kawng chhakah hian kan ding dun ang a, kan tawngtai mai dawn nia, a ti a. Kawng chhak hla lo te ah chuan an ding dun a, Pathian hnenah lawmte sawi tawngtaina hun chu an hmang dun ta nghal a. Chutia an tawngtai zawh chuan kal pahin Sangtei chuan, U Mathan, college khawiah nge kal ang? Kei chu ka kal theih leh theih loh tur pawh a la chiang si lo va. Eng pawh ni se, eng dinhmunah pawh lo ding ta la, ka hmangaihna che kha hre reng rawh aw. Khawngaihin min thlauhthla lo hram ang che, tiin zawi te te hian a tawng sep sep a. Mathana chuan, Teh reng mai Sangte, hlauthawng duh reng reng suh. Hmangaihna ka hlan tawh che a, ka nunna hian midampui chhung zawngin ka thlauhthla tawp lovang che. Mahse ka tana i rinawm hi ka phut ve tlat a ni tih hi theihnghilh bik suh ang che aw, a han ti a. Chutianga tumah dang ngai lova inkuah riala an kal dun lai chuan Mathana chuan, Enteh Sangte, khu in in pawh a la eng va va mai. Pu Ngura te khan min lo nghak a ni chiang ang, tiraw i kal chak deuh teh ang, a han ti a. Rei vak lovah chuan Sangtei te in pawh chu an zu thleng ta mai a. Pu Ngura leh Pi Hmingi te chuan sikri ai chungin an lo la titi dun malh malh a. Sangtei te lo lut an hmuh ve leh chuan Pu Ngura chuan, Enge in an ve a? In va hlawhtling ve hlawm em? A lo ti vat a. Sangtei chuan hlim hmel sar hian, Aw, va hlawhtling ve hram e. Ka nu hi ka kai tho dawn em maw ni le? Ka hrilh dawn em Pangur? a han ti a. Pangura chuan, Han hrilh ta che, a lawm ve dawn emai, a dam sawng sawng mahna, a han ti a. Sangtei chuan a nu chu a han kai tho va. A pass thu a han hrilh chuan a nu chu a lo lawm tak zet a, Khawnge ka rawn tho chhuak hial teh ang, tiin a rawn tho chhuak a. Sangtei bawk chuan U Mathana chu First Division ah a pass a, Maths ah letter a hmu nghe nghe sin, thiam tak a ni. Ka nu hming, kei pawh second ah ka pass ve ṭawk ṭawk alawm, ka lawm kher mai. Kan lawm lutuk a, kan rawn haw lam pawhin U Mathana'n Pathian hnenah lawmthusawi tawngtaina nei ang a ti a, kawngpui sirah kan ding dun a, kan tawngtai hial asin, a han ti sar sar a. Pu Ngura chuan, A tha nih chu, eng pawh ni se khawnge lawmpuina chibai kan buk dun phawt teh ang che u. Mathana chu i ti tha fal bik hle mai a, Maths te chu a har teh reng nen engtin nge maw letter te i hmuh theih zawk le? I lo thiam awm hle mai. Sangte, thingpui kha han lum teh u. I lo lawm hmasa ber phawt mai tih ang u thingpui khan, a han ti a. Sangtei nu pi chhungi chu pindan atangin a rawn phei a, Khawnge kan chibai dun ve reng reng teh ang che u. In va han fel teh reng em. In thawhrim rah chu in seng ta nih hi. Sangte. Thingpui i chhuan zawh khan helaiah hian rawn phei la, i Pangura leh nu Hmingi te nen, Mathana te nen hian Pathian hnenah lawmthu han sawi ve ka duh tlat mai, a lawmawm em mai a, a han ti a. Pungura te nupa leh Mathana te, Sangtei te pawh chu an rawn phei a, Pi Chhungi chu Pathian hnenah lawmthu sawiin a tawngtai ta a. A lawm bawk a ni ang, mittui tla zung zungin Pathian hnenah lawmthu a hlan a ni. Thingpui te an inzawh hnu rei vak lovah chuan Mathana chuan, Khawnge ka va haw phei tawh ange? Ka chhungte pawhin an lo ngaihven ru ve reng awm si a, ka va thlen ve phawt ange. An hriat chuan min lo lawmpui ve dawn em asin, tih pah chuan haw turin a han tho va. Sangtei chuan a la hma lawm, la leng rawh, an la hre dawn tho alawm, tiin chelh rih a han tum a. Mahse Mathana chuan haw a tum tlat takah chuan Pu Ngura te pawh chuan, Ni e Sangte, a nu leh pa te pawhin an hre ve chak ang chu, nakin zan lamah kan lawm dawn nia, a lawmawm em mai, a lo ti ve a. Mathana chu Sangteiin An kawt lai thlenga a va thlah hnu chuan an inmang tha ta a. Sangtei te result chhuah hnu kar hmasa ber inrin nizan chuan Pu Ngura te nupa chuan Sangtei pass lawmsak dan tur chungchang an sawi dun malh malh a. Pi Hmingi chuan, Hetianga Pathian malsawmna hlu tak a phu lova Sangteiin a lo dawng ta mai hi Pathian hnenah lawmthu kan sawi ngei ngei tur a ni. A lawmawm em mai. Kei phei chuan ka duh dan chuan tun kar lo awm turah hian a then leh rual te sawm khawmin chawhlui buatsaih sak ila ka duh deuh mai asin, a han ti a. Pu Ngura chu a ngawi vang vang a, chutah nui san san chung hian, Hmingi hi a, i hmanhmawh em mai. Lawmthu sawina ruai chu buatsaih a tha khawp mai. Mahse, hei Zualtea te result pawh rei lo te ah a chhuak mai dawn a. A lo pass ve hlauh te anih chuan a rualin a lawmna chu kan buatsaih dawn nia. BSc result pawh a chhuahna a rei leh deuh tawh a, hemi zuah hian PU Science chu a chhuak ve leh mai dawn alawm. Science te chu a subject a lo har deuh a, a la tu te an tlem a, a result pawh hi an peih hma tlangpui a ni. Chuvangin thla khat pawh ni tawh lovang. Zualte result chu ngaichang phawt mai teh ang. Amah pawhin fail chu a inrin vak loh kha maw? A thiante ho beisei danah phei kha chuan kar leh bawr velah pawh an result a chhuak mai thei tih an tih kha. Chuvangin rei a ni tawh lo bawk a, PU Science result chhuak chu lo nghak phawt mai teh ang u. Thai ti ve zawk lo maw? a han ti a. Pi Hmingi chuan. A tha khawp ang chu, Zualtea ka lo mang nghilh der mai alawm le. A ruala lawmna buatsaih chu a tha zawk tak ang. I remruat ang chu tha ang, tiin Pu Ngura ngaihdan chu a tawmpui thu a han sawi leh thuai a. Tukhat chu a zing chu ei kham Sangte inthleng a sil hauh hauh lai chuan Mathana thianpa Rinsanga chu lehkha sem tur keng tan hian a rawn lut a. A rawn luh veleh chuan Sangte chuan, Eheu, u Rinsanga ni reng mai che. Enge ni zing kar kara i vah tak zar zar mai? a lo ti a. RS-a chuan, Sa ei lampang alawm mawle. Hei i pass lah chu i lawm duh mang si lo va. Mathanan a lawm dawn a, a khawngaih rawn sawm ve che anih hi. I rawn ngai pawimawh dawn nia. Hei dawhkana hi lehkha chu ka dah mai aw, a han ti a. Sangtei chuan, Lo dah mai rawh. Chutia thiante an pass an lawm dawn chuan nang pawhin i lawm ve dawn lawm ni? Sa ei hi a kham tak tak theih lo a nih hi maw? Lawm ve thuai thuai mai teh, tiin Sangtea chuan RS-a chu a lo fiam vel a. Rinsanga chuan, Nang pawhin i lawm hma chuan ka lawm dawn lo. I lawm hunah kan ei ve phawt ang a, chumi zawhah ka pass kan lawm ve chauh ang. I lawm hma chu ka lawm dawn lo tak tak. Tak takin a fiamthu lovin lawm i tum tak tak lo em ni a? I ti hau hle mai. Kei chu second ah pass ve ila chu vawk leh bawngin ka lawm ang, a han ti pang pang a. Sangtei chuan, Kan la lawm ang chu, a hmanhmawh thlak vak hleinem. A hnuhnung lamah tih thawk a awm an tih ang deuh khan muangchangin kan la ei tep ang chu, a lo tihsan ve a. Rinsanga chuan, A nih leh ka kal leh phawt mai nge? I lawm loh chuan ka hrethiam lo viau ang aw. Chu Mathana te inah chuan i rawn kal ngei dawn nia. A ngaih pawimawh ber i ni thin a nia, tih pah ah nuih sak chung chuan a chhuak ta nghal a. Mathana te ina pass an lawm hnu rei vak lovah chuan Zualte result pawh hriat a lo ni ve ta bawk a. Sangtei Patea Pu Ngura te nupa chuan Sangtei te unau pass pawh chu lawmsak zai an rel ta a. Zualtea a pass te an han hriat chuan Pi Chhungi chu lawm takin a awm a, a fapa neih chhun a duat em em thin. Pa pawh tel lova a theih ang tawk tawk a, a Patea te lo tanpuina a zar a, a lo enkawl seilenin tha tak mai a. PU Science te a lo pass ve ta chu a lawm tak zet a. An pa Pu Biakliana boral ta te chu ngaihtuah chhuakin an fate lo puitling chho tur hmel leh zirna lama an hlawhtlin dan te hi rawn hriatpuiin an nunkhua rawn awm zel tur atan te fuihna thu tha tak tak te a rawn zilh a, rawn kaihruai turin a duh tak zet a. Amah hmeichhia mai zawngin. Kawng tha kawh hmuh a, hlawhtlinna rahbi han rah fuh tir te chu a zuam lo tak zet a. Chutiang thil te a ngaihtuah chuan an pa boral ta chu a ngai tak zet a. A chang chuan a mitthla a a han hmuh chang te hian a lungchhia hi amah te hian a tap leh ringawt thin. A tih ngaihna hre lo hi Pathian hnenah hian a inkawl tir leh ngawt mai thin a ni. Chutianga lungngai beidawnga a awm chang te pawh hian. A mihring mihrinna lampang atang te a a beidawn thlak zia hria in a innghahna awm chhun chu Lalpa ah chauh a ni tih hi a theihnghilh ngai hauh lo thung a. Chutiang a mang ang beidawng rilru pu chunga a awm reng lai te pawh chuan Pathian ah engkim kawl tirna chang a hriatna hian a nun chu thlakhlelh awmah a siam ta thin a ni. Hetianga Pathian ṭih mi, Pathian mihriat a nih avang hian a fate pawh khawvel intlansiakna ringawtah hmasawn turin a zirtir ngai lo va, an siamtu, engkimah an enkim, an pa neihchhun Lalpa ṭih a, amah hnena inkawl tir a, engkim an tih apiang Lalpa hriatpuia ti ṭhin turin a hrilh ṭhin bawk a ni. Pu Ngura te nupa chuan Sangtei te unau pass lawmni tur atan chuan then leh rual kim deuh hun lai kar bul lam chu an ti thlu ta a. Lawm thusawina ruai ti a vuahin then leh rual te bakah Kohhran mipuite sawmin chawhma lam dar 11 leh chanve ah hun hman tan ni se. Tlai lam dar thum velah ruai kil theih tura buatsaih ni se an ti a. Chutiang an remruat deuh tak avang chuan programme tur te leh thil tul dang tiin Zualtea te thian zaho pawh an buai lai tak a ni hlawm bawk a. Sangtei leh in a thian tha te sawmin Machhani chu Mathana rawn sawm a, lo lang hma deuh turin a chah bawk a. Sangtei te unau pass a lawm ni chuan Pu Ngura ten mi an sawm zau em bakah Zualtea leh Sangtei lah Kohhranah leh khawtlang thilah mi inhmang leh thenrual kawm thiam thian ngah an lo ni ve ve bawk nen mipui chu an tam hle mai a, thingtlang tih takah zai lah an zai tui bawk a, hun serh te an zawh hnuah Lawmpuina parchi chu Sangtei leh Zualtea chu an awrh tir a. Chutia parchi awrh tirna te an zawh hnu chuan chhungkaw aiawhin Pu Ngura chuan tiang hian thu a sawi ta a. Hei le, vawiin hian hetianga lawmthu sawina hun hmang tura thenawm khawvengte leh thenrual tha Kohhran mipuite ka han sawmna chhan che u chu kan hre theuh awm e. Kan fate Lalthanzuala leh Lalrinsangi ten an zirna hlawhtling taka an lo pass ve takah hian lawmawm kan ti a. Keini a nu leh pa te hian hetianga vanneihna leh malsawmna min khum tirtu kan Lalpa Pathian hnenah hian lawmthu sawina hun neih thain kan hria a. Hun rei tak atanga kan lo thlir te an ni a. Hetiang ang hun hlimawm leh dinhmunah hian an lo chuang kai thei ang tih reng kan ring ngai lo va. Mahse kan chunga roreltu, kan engkim a kan engkim, kan thatna duh thintu kan Pathian chuan thawkrim te tana hahchawlhna a lo siam thin angin tuna kan fapa fanu tena an thawhrim rah mai bakah an phu lova malsawmna an lo dawn takah hian kan tlin leh kan neih vang ni hauh lovin A hming tak meuh meuhin lawmthu suina ruai kan buatsaih dawn a ni a. Hetianga ruai buatsaih maia tawp lovin heng kan thil tawn leh hmuh mek atang te hian nu leh pa ten kan fate lakah eng nge kan beiseiin eng dinhmunah nge siam kan tum tih lama rilru pe fo tawh turin leh thalai zirlai tam tak te kan zirlaiah leh thil dangah pawh kan thawh rim na nana chuan hlawhtlinna in min hmuak a ni tih lama kan than harh theih nan te, kan Pathian hian tanpui ngai te tanpui a, malsawm tlak a nung te malsawm a, vanneihna a vur hi a hreh lo a ni. Kan retheih avang te leh kan tlin loh em em lai pawh hian min hmangaihin amah vanga nunna kan neih mai bakah lei malsawmna te hi chen a, a zara ropui a lang ve turin min duh takzet a ni tih hria a, Chumi avang chuan kan thil tih apianga tih tak zetna nun nena ke kan pen hi a tul tawh tak zet a ni tih kan hriat chhoh zel theihna hmanrua a nih ngei beiseina avanga buatsaih kan ni bawk a ni. Chuvangin hetianga vanneihna te, lei malsawmna te kan Pathian zah ngaihna avanga kan lo dawn takna ah hian kan lawm tak zet a, kan rilru leh nun zawng zawng hi lawmna in a khat a. Chumi avanga lawmna ruai kan theih ang tawka kan buatsaih hi tumah inthlahrung hauh lova min kilpui theuh turin ka han insawm bawk a ni e. Tumah ruai kil lova haw mai lovin kan zahin puar takin ei theuh kan tum dawn nia tiin thahnem ngai takin mipuite chu a sawm a. Zualtea leh Sangtei puala heng hunte hi hman a nih avangin Anni pahnih pawh an inchei nalh kher mai a, Sangtei chu a nalh ber tum a ni hial awm e. Amah a ngawin a hleitling si a, a thawmhnaw han inbel te chu a kap engin a ti lang no sar mai bawk si nen mipa tan chuan a nalh lo han tih rual hi a ni lo tak zet a. A thiante pawh an kim thawkhat bawk a, mipui nawlpui ten lawmpuina ruai Chhun lama an kil bakah an thian za hoin zan lama ar kanga intihhlimna hun neiin an chhunzawm leh a. Mathana thiante zinga mi Thuam Liana, an khaw AO Pu Liansanga fapa pawh Sangtei pass lawmna ah chuan a rawn tel ve a. Ani hi Aizawl lama college kal daih a nih avang hian an khuaah hi chuan a cheng tam lo hle mai a. Chutia an khuaah a awm laia khawtlang huap a pass lawm a lo awm takah chuan tlangval ve na nana chu milian fate an lo ni bawk nen inthahrung hauh lovin chhun lamah pawh a tel ve a. Sangtei te unau nalh tak maia an inchei a han hmuh chuan a awt rilru hle mai a. A bikin Sangtei chu mawi a ti leh zual a, a pian a mawi mai bakah a mitmeng te chuan Thuam Liana thinlung chu a luah ta riau mai a. Chhun lamah pawh remchang zawngin Sangtei chu biak hram a han tum thin a. Mahse mawi lo taka chet erawh a rilruk chuang lem lo va. Hmeltha a ti em avanga hmun leh hmuna an biak ve hrim hrim chu a thla hlel a ni. Hetianga hmuh chak ngawih ngawih a a lo awm avang pawh a ni ang chu. Mathana thian ten chutia Aizawl lama awm bo reng rawn chawlh ve tum chuan han kawm ve loh chu tih thu ah Sangtei pass lawmna zan lamah thian zahava chhunzawm an tumna ah pawh chuan an sawm ve a. Thuamliana chuan chung an sawm derna tawngkam tha chu remchang a hmangin zan lamah pawh chuan a tel phei ve ta a. Nuam an tiin an hlim tlang hle mai a. Mahse Thuamliana thinlungah chuan Sangtei chu a lang lian tulh tulh mai a. A duh nghal em em ni te hian a inhria a. Amah a han inen pawhin college kal lai, BA zirlai a lo nih mai bakah Khawkhata officer lian ber AO fapa a lo ni bawk nen, Sangtei han duh loh chi tura a indah phal lo va. Mahse chutianga a ngaihtuah reng lai pawh chuan Sangtei chuan a bikin a rawn ti tha chuang hauh lo mai a, thian dangte kawm angin a kawm satliah ringawt mai a. Thuamliana chuan a indah san ang hu a, Sangteiin a rawn biak that vak lo avangte chuan a rilruin a lungawi lo lek lek zawk mai a. Thian dang thenkhat ten Sangtei leh Mathana an han dem kawp der vel chang te chuan Thuamliana chuan a lo thik em em mai a. Chutiang lam hlir mai ngaihtuah a awm reng lai chuan thian thenkhat titi atang te, a ngaihbelna atang te leh Sangtei leh Mathana han in en dan leh khawsak dan vel atang chuan Sangtei leh Mathana chu an inngaizawng a ni tih chu hai rual lovin a hmu thei a. Mahse, Thuamliana chuan Sangtei chu a duh ve em avang chuan Sangtei leh Mathana khawsak zia hmangaihna inzawm tlat an nihna rawn lang thin te pawh a hai der tlat a. Mahse, Mathana leh Sangtei chu dan rual lovin engmahin a tihbuai theih tawh loh hmangaihna lipuiah chuan an cheng dun mek si a. Chuvangin inhmangaihte khawsa zia a han hmuh chuan Thuamliana chuan nuam a ti lo va, a rilru a thikna leh huatna hlir a khat chuan a taksa a thunun zo vek ta si a. Mawi leh mawi lo pawh dawn chang lek lovin thiante hlimna ah chuan a hlim ve zo ngang si lo va, ngaihtuahna chhe tak pu chung chuan a rukin amah chauh chuan a haw ta daih a. Thuamliana haw ta chuan a thianpa Rammawia hnenah chuan a zana zanin a lut phei a, mahse Rammawia chu Thangpui rimin a lo leng bo daih mai a, Thuamliana chuan Thangpui te inah chuan Rammawia chu a va pawh ta a. Titi ho lam tak tak sawiin Rammawia chu a lo nui kuah kuah reng a. Chutia Thuamliana rawn lang ve leh a han hmuh chuan Sangtei pass lawmna ah khan a kal ve tih a hre si a. Thuama chu he lam lama i rawn lan phei ve leh tak, vawiin lama i hmeltha hmuh te in lamah Riah run hian i rem dawn emaw tih nak a lai a, i va rawn in lar leh rang teh vut ve. I hmeltha i chuan ka ui ka ar a lo ti mang na che nge? tiin a lo fiam nghal bawrh bawrh a. Thuamliana chuan nuih luih har ti tak chung chuan a han then sak a, Lo ngawi tak rawh Rama, ka ui ka ar mi ti emaw ti lo emaw? Ka bawmah chuan ka lawi luh tir reng reng dawn. Chutih hunah chuan hmeltha-i chu chawi mawiin a awm ang. Hnamchawm tlangvalin a be ser ser fo tawh lovang. Ka thu ro thlaki ruh chu ka khirh mawlh dawn nia. Tunah zawng tlaihberh mawng sen satliah te nen an len ho a la tul rih dawn a nih hi. Mahse a hun leh ni a rei tawh lovang, a rei mawlh lovang tiin a han inhnem ve malh malh a. Chutih lai chuan Thangpuii chuan, Chu, i thu ro nun nem chuan Vakul aiin Tlaiberh mawng sen satliah te zinga khawsak chu a thlang zawk ta tihna a ni maw? A thla ki ruh i khirh hma chuan a thlawh bosan daih mai tur che nia. I thu ro chu ni ila kei zawng ka thlawh bosan dawn loh teh reng che nen. Vakul ai pawhin Tlaiberh mawng sen satliah chu ka thlang hauh lovang le, a lo ti ve a. An za chuan an nui ta ham ham hlawm a. Thangpui hi nula upa tawh lam a nih avangin tleirawl deuh te leh mitin mai hi an mil tawk awm anga kawm dan hi a thiam em em mai a. Tlangval ho te hian kawm berah an nei a. An inah hian englai pawhin tlangval ho hi an khat deuh reng hlawm mai a. Fiamthu a thawh a, tu tu te emaw hi an sawisa a, an nui ham ham hlawm reng mai thin a ni. Awle, duh tawk leh phawt mai ang aw. In ngaihdan te kha comment lamah lo sawi theih nghilh lo ula. Mangtha muttui leh vek ule.